Good morning ule, hei kan kimchi um pawh vawiin lam chu ka buaipui a ngai tawh a ni, um ah ka thun leh vek anga vawiin lam kan boruak tur hei zing lam chu vawt tak a ni a. Chhun lamah ni a sa leh engem hriat loh le. Hei a pa hi Aizawl lam rawn haw turin airport ah ka thlah dawn a, ka thlah hmain Daniel-a a lunch tur te kan siam sak ang a, school ah kan thlah phawt ang a, Daniel-a school thlah zawh ah a pa hi airport ah ka va thlah leh vang vang ang a. Nizan a pa phur kan siam kan meng rei deuh a, hei Daniel-a pawh a mu tlai a. Tukin chu hei a mut a la chhuak a ni hi a pa pawh a insiam vek tawh a Daniel hi kan thlah hmasa phawt anga chuanin airport kan pan vang vang dawn a ni. Daniel good morning nizan a lo meng ve char char a kan insiam chhung zawng kha kan in pack rei deuh a. Thil thawn neuh neuh te te kha lo awm ve bawk nen khan tlaiah Daniela school rawn ban chuan a pa chu khawnge lo thlen tawh ang aw. A pa khan thlah zawk rawh se umm a pa'n thlah rawh se a pa'n thlah se chu i lo let leh hunah kan kal zawk dawn nia umm papa bye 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 a vawt deuh hlek a nutei vawiin a off bawk a. Airport ah min lo zui lo mai ro kan tia Serai nen inah an lo awm ang an ni. Kei ka hna hi dar khat a tan tur ka nia, a pa hi han thlah fel chuanin ka hna kal tlang te kha lo ngaih takin. Serai hi a pa bye bye kan ti tawh ang aw. A u bye bye. Hi Sarah, good morning. A pa kha bye bye kan ti ang aw. Airport ah khan i hre em kha thlawhna kha vun a ti leh dawn a pi te khua khan thlawhna ah khanin i chuang leh duh em? Maw Pathian zar kan dam chuan kan zin leh thuai ang aw. Awle ti rawh. Bye bye kan ti ang aw. Bye bye kan ti ang. Kan kal tawh dawn a hei ka pa rawn tawngtai lawk dawn a ni e. Pu leh naute pawh dam taka a zu hmuh theihna turin nangin kaihruai awmpui ang che. A chang hun chhung zawhin buaina harsatna awm lovin awmpui la, a lo hawn leh hunah pawh tluang taka helai mahni inlum ngei la rawn thleng ang. Suitcase a keng tam lo, suitcase lian pakhat leh hei a te pakhat hi. Serai hianin a pa zin tur hi a hrethiam a aw. Suitcase lian pakhat leh hei a te pakhat a ni e. A pa pawh nimin chiah kha off sia hei nimin tlaiah a lu te kan met a fresh deuhin a zin dawn a ni e. Kan han kal vang vang ange airport lam hi keini in atang chuan minute 30 40 drive vel a ni a. Zin ve pawh chak awm hle mai. Ya kan inneih hnu US ka rawn thlen hnu a keimah maw ka zin san vawi khatna tur a ni vawi khat min zin san a weekend a cham rei lo a then te nei turin Maryland ah a chhim turin lung a leng duh khawp mai a. A pa zin chhung kei kimchi siamin ka lo buai char char anga tun kar chu hei a tray a min order tu te kan nei bawk a chuanin umm state danga haw tur bur 20 vel thawn tur te kan nei bawk a kimchi siamin ka lo buai dawn vangin khua har vak dawn lo ni maw tun kar chu. Kimchi nge i thlan dawn a. Kimchi nge i thlan dawn keimah tih ngai tawh mai thei ni nakinah chuan. Amar chu kimchi in lunglen a hnem dawn a, a tha a tha ve tho a, mahse min hre chang ve se maw. A pa pawh hei tluang takin a kal turah beisei ila kan lo tawngtai zel ang a, min lo tawngtai pui ula chuanin March ni kua nilai thawh tan tlai dar hnih vela Lengpui Airport rawn thleng tur a ni a. Aizawl a chhungte nen hun hlimawm tak an hman kan duhsak a, March ni 28 a lo haw leh tur a ni. A hun hman dan tur pawh ni pawh a la sawi thei mai lova Aizawl ah engtin nge hun te va hman ang. Chhungkua programme a rawn haw ni dawn a, a ni pawh a buai ve viau mai thei a ni. Tun tum chu a pa pawh final messenger camp site te pawh kha. Kanghmun dai fem ah a awm a maw? A tlawh thei tura beisei ila hei chhungkua program bakah thil dang pawh a rawn kep nual thei dawn a. Indianapolis Airport kan thleng dawn ni e. Ai chuan an chei mawi lutuk hi. Lung ava leng dawn ve. TBC hla kan lung a leng em mai tih kha lo ngaithla thin mai dawn nia. Kha hla kha chu phuah fu tawp a. Airport parking pawh hi a khat reng mai ni hi kan kal apiang chuan. A chung zawk kha ni kha M4. Zin vak vel hi kan Tesla awm Tesla reng motor a. kha charge an lo dah a. A va mak em hei a chung lam kan zawng leh dawn a nih chu. Helai hi tha nan heng luhna kha i tan maw? Nia helai helai floor ah hi hmu thei ila duhthusam mawle. Helai vel hian pa bi lo chhuak tur an awm lo maw? Helai phei ah hian. Helai zawng leh. Hemi phei velah hian zawng chhi teh. Tah hian lo ruak hlauh se saw pa ruak mai thei nia aw. Ruak Hei ruak a ruak hei tah hian hei. Hei ruak a tam alawm. Aw nia remchang lutuk te khan hei. Chungah chuan i chhuah a rem nan. Nia. Park fel a. Protein bar te kalkawngah i ah a keng a. Hei suitcase pahnih a nia. Pahnih kan check in anga tikhan a bag nen chauh a lut anga. Zin hmasak nen chuan inthlau dawn hle mai. Chhungkua kan zin kha chu kan bawr bawk sia pakhat a pua a pakhat kan ak a kan ak bawr bawk a. Tun chu hei fel fai thek tawh alawm. Signal light a nawm ve na pakhat a nei. Tun chu i zang leh lutuk a kha bungrua nei tlem leh lutuk zawk a. Tikhan bag vel kan han check in anga helamah. Indianapolis airport chu chhawng hnih chiah ania tihian hei a hnuaiah hian baggage claim na ania tihianin a chung hi a ni leh tawp a. A pa in check in chhungin helamah eitur ka lo order lawk dawn a hei a kal hma thil te kan eipui anga chuanin thlah lut dawn ni tah hian eitur tui hnai tak tak an lo zuar a helamah hian mcdonald a ni a tah hian eitur kan zawng ange tah hian a pa duh zawng te pawh mai thei a. A pa pawh hei va check in zo a, tun chu bag pakhat chiah nei nih chu a van zang tawh em em a van nuam dawn ve aw kan haw kan haw kha chu ngaihna a awm lo kan bawr bawk si a nau diaper bag nen khai bawk pua bawk hmanhmawh tawk a kal ngai bawk. Tun chu a haw thek dawn a nih hi. A chau lutuk a pa hi nimin lam kha a mu tlem a, nimin a off day kha lu meh nan te leh vah vel nan khan a hmang nileng ta. Airport ah te a va mu thei tur a ngai la hei tlai lam. Ka lung a leng. Hei oatmeal ka ei dawn a kei chuan a pa hianin hei sandwich ei dawn a ni e. Kan ei hmain hei hi lo hre ang. A pa hi hei. Nakin zela englo hriat tan. E hemi chungchang rawn sawi zuai ka duh a, a hria te pawh kan awm nual tawhin a rinawm a, America a tam tak tlang mi awm te tan. A bik takin India mi nih hi a lo hlawk thlak bik a. Tunah hian ka India mi nihna kha ka sub nge ka surrender phawt a, ka passport kha ka cancel tir a. A chhan chu hemi Overseas Citizen of India, OCI, ni tur hian ka India mi nihna ka surrender a ngai. Ka surrender hnuah khan US citizen chauh pumhlum ka ni a, mahse chumi hnuah Dual citizen ang kan ti mai ang chu a ni chiah lo nan hemi card hi min pe a ni. Tunah USA ah America citizen ka ni a, chuan ka rawn luh hunah American citizen in ka rawn lut leh dawn a. Mahse America ka awm lai atangin India mi ang chiahin India sorkarin he OCI card, Overseas Citizen of India, hi min pe a ni. Hemi awmzia chu India ah ka duh duh ka rawn ti thei a, duh chen chen ka cham thei a, India mi angin buaina awm lo reng reng. Chu chu hemi card hian tunah hian ka rawn haw dawn a ni. American angin ka rawn haw dawn lo va, mahse ka rawn luh hunah American angin passport, American passport in ka rawn haw dawn a, tun hi India Overseas Citizen of India, OCI card in ka rawn haw dawn a. Hemi process chhung hi kar ruk atang chawlhkar riat inkar a ni a, ah ka sen hnem lo. Dollar zanhnih 50 atanga 300 50 inkar vel a niin ka hria. Chuan keimah through in ka nupui ka fate pawh he OCI card hi an dawng thei a, India mi nihna an nei thei a ni. Duh duhin an rawn haw thei, India mi duh chen chen an cham thei. Mahse a card holder tu ber a awm loh chuan tehkhin nan engmaw palh te pawh lo thleng sela an submit ve ngai hemi hi OCI mi an ni thei tawh lo. Mahse ka dam chhung chuan dam chhung deihin OCI mi an ni thei dawn a ni tih hle kha ka rawn sawi a ni. Pathian a tha. Pathian a tha hei OCI nih te tih tun kan apply a kan haw khan thla hnih thla thum vel process a nia hei. Chawlhkar ruk chungin ka dawng. Nia dawng fel nghal mai a lawmawm hle mai. Tui khawp mai. A al lo deuh tui thung a ni. A dil thei tur nan. A pawi lo. An in zo se hei a luh ngai tawh e. Dar 11 a ri dawn a. Bye. A then zin hawng bungrua te an la mek a kei ti hian parking ah ka kal anga parking atangin ka hna ka va kal tlang vang vang dawn a ni e dollar li a ni kan parking fee kha. Thank you. The return ticket is required when exiting. Hei a pa amah a vawi khat zinna tur a ni a kan inneih hnu lunglen thlak ve lutuk a nih chu Pathian zar tluang takin kal turah beisei ila tihian parking ticket khatah hianin kan peng a. Lai hospital ah hianin ka duty leh lawk dawn a hei boruak chhun lam chu rawn nuam hle mai kan lut lawk ange tah hian darkar engzah nge ka duty dawn ka la hre lo a an dinhmun a zirin ka awm a ngai dawn a. Keipawh India an haw turin tunah India Police Airport ah ka awm a TSA checking ka zo chiah a security check B8 hi Indiana Police atanga Dallas ka kalna tur a ni a Indiana Police Airport nakin dar tun atanga darkar khat leh minute 20 hnuah ka chhuahsan dawn a. Dallas ah ka tum hmasa phawt dawn a ni Texas Dallas ah chumi hnu atang chuan Dallas atang chauha lam panin kan thlawk chhuak dawn a ni. In ka thleng chiah a tunah hian dar thum leh minute 12 ni a Daniela hruai lo hun leh a a u Daniela kan va hruai lawk dawn a ni e a pa pawh a kal tluang zel a Texas a thleng tawh a. Hello Baite i chau em? Lo lut rawh le. TV en duh a maw? Hei tlai lam chu ka kimchi siam ho kha burah ka thun vek a. Bur hnih, bur li, bur ruk, bur riat, bur sawm. Bur 14 ah a chhuak a nih chu. Bur 14 a ni a, tunah hian bur hnih hi ka va pe lawk dawn a kan thenawm U Awntei leh Madinin an lei dawn a, chuan naktuk lamah dang hi chu ka hna kal pahin ka pe mai ang a. Hei bur 14 chuan weekend a mi tur leh ah North Carolina lama thawn tur chu tun kar chho ah hianin ka siam buai leh char char dawn a ni e. Hemi Dallas Airport hi United States a airport a ram zauh zawng ka teng chu a lian ber pahnihna a ni a, acre 12,270 a ni. A lian ber hi Denver a ni a, hei hi al hei hemi let a ni. Chu chu acre 33,370 a ni. Zau tak a ni. Hetiang khawpa acre zau airport an nei hi a ropui hle mai. Aw tunah hian a rawn lut mek a kei zone one ah ka awm a ka van nei a a hma lamah tun hi Dallas Fort Worth International Airport kan chhuah san dawn a Doha lam pan turin an in ah a rawn lut mek a ah international flight ah chuan kg 46 kan keng thei a hmarah chu Kolkata Qatar Air India a nih loh chuan Kolkata atang kg 15 chiah Aizawl kha a rawn ken thei a chuvang chuan thil inthawn teuh chi pawh hi a ni lo a. Kg 15 chu eng tham mah a ni lo ta mahni thawmhnaw nen chhungte thil tlem ka la hawn mai. Chuvang chuan a buaithlak a ni Aizawl hian airport leh deuh neih ngai a ni tawh mai a. Hello ka ipad ah movie ka download theuh a en chhin ang eng enge en tur awm awm tur awm ang em games a awm a movie ah hian eng enge awm Bollywood movie te awm nih hi vai movie kan en ang zanin chu vai movie ka en lo na hi rei tawh tlat lung a leng lung a leng em mai vai e vai movie ah pawh south indian movie en hi nuam a changtu te hian chak thei lutuk a sap ho movie chu nep te a ni an changtu te hi aw mi 50 vel an bawr pawh an a tan tak tak chuan thlawh tir vek thei a ni khawpa chak chu ania chuan chuan zanin chu cartoon ni lovin english movie ni lovin indian movie ah pawh south indian movie lampang kan en ang aw.